Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan Lal Isua neih a pawimawh ber tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. Johana bung 14 chang ruk Isua'n a hnenah, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo. Lal Isua'n keimah lovin engmah in ti thei lo a tih ang chiah khan amah rinna lo chuan fel han chhuah viauin rawngbawlna lamah kal viau pawh ni mah ila, vui fo leh lungawina tak tak hmu lo hian a kal theih khawp a ni. Mi fakna avanga la kal tawk tawk hi mi tam tak kan ni awm asin. A then phei chu kan peih loh chin a lo thlenin kan tawp tawp mai thin. Keimahnia thlarau thianghlim awm loh vang a ni. Nihna in a nawr kal chawp te hi kan ni mai mai ange, i fimkhur ang u. Kan rawngbâwl chhan hi nihna duh vang chauh te hi a lo nia nge? Chutiang a nih chuan rawngbâwl pawh kan ni pha lo. Mahse, Pathianin duhsak bik pakhat mah a nei lo va, mi zawng zawng sualah kan tlu vek tawh a, chu mi avang chuan thiam loh chang vek tawh kan ni. Mahse, thiam kan chan a, Kumkhua a Lalpa hnena kan chen ve theihna turin Pathian chuan a fapa mal neih chhun min rawn pe a, kan aiawha a thihna leh thawh lehnaah chuan thil siam thar, sual nei tawh lovah Krista-ah chuan Pathianin min ruat tawh a ni. Kan hriat tawh te avang hian kan chapo duh khawp mai. Hriatna chauha kan duh tawk a. Nunpui lama kan chet chhuahpui leh si loh chuan hriatna ringawt chuan thiam channa min pe lo. Eng ang pawhin ringtu nun dan tur pawh hi han inhrilh viau thinin thil ropui leh hlu tak tak pawh han infah chiam mah ila, a pawimawh ber Krista rinna a kan awm hmasak si loh chuan thu tha tihah a tawp leh mai thin. Eng pawh ti dawn ila, kan pian thar phawt hi a pawimawh ber. Krista nei lova rawngbâwl tumna te, rawngbâwl anga inngaihna hi chu lem chang nun mai a ni a, a tlo lova mualphona te a thlen zawk thin a nih hi. Ti ve uk, ti si lo uk an tih fiamthu ang deuh hian kan ti ve ting tang ang a, kan tih hian awmzia pakhat mah hi a nei si lovang a. Hahthlawn mai kan ni thei a nia aw. Lal Isua Krista neih hi a hlu berin a pawimawh ber. Zah leh mualpho hlauh vang maia kan awmna ngaia lem chan reng ai chuan dikna duh vanga mualpho tura pen chhuah ngam pawh hi a tha zawk. Pian thar loh ai chuan pian tlai tal pawh a tha zawk a ni. Vanram kan thlenna tur hian kawng dang a awm miah si lo a. Phuahchawp tak leh bum hian i awm tawh lovang u. Galatia bungkhat chang kua leh chang sawmah hmana kan sawi tawh ang khan tunah ka sawi leh dawn a ni. Chanchin tha in pawm a lo kha chu chanchin tha dang tu pawhin hrilh che u sela. An chhe dawngin awm rawh se. A nih loh leh mihring nge ka thlem Pathian? A nih loh leh mihring em ni tih lawm ka tum? Mihring tih lawm tum ni ila Krista bawih ka ni lo ang. Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen.